Welcome to PC Shah's channel. Nutling Thlahrang ziak tu kop Chawngthu. Jun ni som pasari kumsang ni som pasari niya. Tlai lam unaw mel hai hun vela chuan aizol tak lampang veng pakhata pirawi chuan athil ton tur shelok lek lovin aril rungai tuana kompain ronga bol mel mela. Chuti aril ruthambuang taka omlai chuan aning kong khar chu ron ridot dota. Inomem. Athom hriat chuan a thawna leya chan ngai na po shelok lo. Kong khar chu ron in pothongin nula pahnih hi man mo bakleng in anon tlan luta. Lo lut ro ti pong hak man lo khopa chuti ma hlau thong nula pahnih te mu chuan pirawi chu hril hai hle mai. Nula te chuan kong kal ngal sok soka an thlabar hle ni tin mela hriat thei. Enge tia ti lo tu ti ber po shelovin pirawi chuan nula pahnih te om dan chu thlirin alo hlau ve mem ringot mai ani. Thenom hnai vai nei lo khopin an in a fal reuh bok si. Angai na shelo takan din ren ron lai chuan pon lama pasal thoma hria a thohuai mai. Nula te kong kal chu hong wata a pasal chu thlamon pui hle ti hriat. A pasal puthanga chuan an ina chu tia nula pahin lo omngot mai chu mak ti mel do hian a ron meng ko ka. Thilom zia te zotin an thla muang ta deuh aniang walbeng rotan thil ton an lo em chu ti hian an soita. Tlai dang an ti danang bokin walbeng rota chuan exercise line an tlan le a. Chumi tlai chu khuwa ni min chum leivak te chu pochiai maya. Ni dang ayan chuat lai awanga let le mai an ril ruk lai chuan nu pakhat lo palutuk lo hi an tlan na kong pui thlang hnim kara tang chuan a ron lang hlol maya. Khom dan in a zir lo sa nen an phu chiang dun kher mai. Chu nu mel chu dang bela asam chu bor chorin a thom hwak te chu chul rup mai. Kanote min chan chua sakro u. Atia a mela chuan amang ang hle ti hriat. Khongai takin a han ti le a. Nula pakhat jok chuan arap deuh wangin kalsan turin a thian nu chu lo sikrungar ngara. Ma se thian nu chuan puyan ngai ni hi ti in chu nutling lo chho na kong thlang lama chuan an chuk ho ta ni. Kong atanga hla lo te a chuan naute pakhat hi lo mu bam maya. An va ngai chuan a lo vot thlera a lo dang lap mai le ngal. Kapi tu tengin ni enge thilom zia tia chu nun zo chuan khu a tiringota an thlang lam deuh kor chu ko ka. Kortelaman en thlak nak chuan an mani tranpuina lo dil tu nu ngei mai le tunan biak mek chu kortea chuan a lo thikhong der mai ni chu. Ama la chu lo bo dai to le ngal. Tlanang ti ngai lo bakleng kong pui lam panin an tlan chedun ta. Chu mai chu khanu khana la du tok hau lo mai. Kanote ti ina omna ruam khok rum chuan a ron au zuya. Nula panhi te chuan an hlau lut tuka kong atanga in lo om nai bera chuan an tlan lut roi mai ani. An thil ton chungoi bo pui mai chi ni lo top mai. Puthanga chuan veng chung oi me hroi tu te bengalin tlangwal tlom ngai zual te nen note ngai ventur chuan angkal ta ngala. Note chu lo la thi chi lova boi thlak ta ero tu tengen ni ti an hre mai lo chu ni. Social media laman thalak te chu the darin ria kan omem ti an zon kwal ngel nu po chuan ka ria e ti tu man om lo. Arwang chu veng chung in la in an mani veng chung mi anga ngai nan boi pui top maya. Note po dam do in lama hroi chho ngal ni in om pui tu tan veng chung nulan in ruat top bokani. Veng chung in hetia thei to pan boi pui na hian an ruang boi pui chu tilom ho lo nge moni ti neu ti tam ta hle maya. Chu veng dang te hriat pui ho lovin an veng chung thil thlenga wang chuan a rukin an boi ruta zek mai. Hen ruang mu hi an veng chunga kher enge in lara enga tingen veng chung nu nau te kher ti ral trit. Enge mo soidu nei ani mai angem. Nula panhi thil ton le hriat te puthangan khotlang hroi tu te hriat tir nu chuan tlangwal tlom ngai panhi thum te nen nula panhi te soina ni om chun rin zona. Anula te berla hlau wangin an thil hmuna hroi le chu soilo in pon chhuah san ngam ta reng lo maya. Chu wangin walbeng rot kong pui kam vel chu khotlang hroi tu te le tlangwal tlom ngai te chuan an rin zon top mai ani.
kongpui atanga hlat lutuk lo wangin naute le ruang chun mungal thuaya soito angin naute chu nun na chan man ma se an ma ni juk muma satu tlangwal moe chu thinga min adam lo tangal maya an ruang zon laia ruatlak sep sep awangin achung te chuan arwa do wanga niang han tiliam mai ma se arwa do wangot chuang lo deuh ti zan lama hlo nei ti hriat takaron rak le that that thin ta ka chuan an ring ta ama an ruang mu nu hu hang len mu dan bo ruak te chu khotlang ti ti tling lai khopane lom lo ni to ve nen moya om dan chuan khotlanga tiral trizual tak zet nu nau in an tom ima lo thei lo na wanga khor in kal tur nulat langwal chuak te la takan lainat om ani takasin phur lo le ti ru takan zai thap thap lai chuan an ruang da na wei me hol thlang lama thingkung zar cheloi loi khopa thil dum lian tak ban kwal zu chu te chu tukver nai thu then khatte chuan an mu chiang viaw aniange chuan lam enge mo siamin tukver hlat lama thut dan mulang ngai tu ngal hloma pon lama thingpui lum then khatten anom na thlang thim laya ke chu hangin o tia mei che orol ngei mai zoi si fe fel fai taksia nui kur kur chunga ron soiri te chun re chiang le a fianga manom meu lo ani au pa deuh lein ti hoi sen lui chop deuh ten thingpui lum nai son mayang u tian thingpui lum nan son le ngot ti lo chu hoi sen lui har viau ni ta veang zantira hol chunga lut pe ilo pon lama meizial engi lo zuwa thu te po chu anom na chaklam hnim ri sung sung thin le lei thilan omna bul barera ron the ri tak se ka chuan ngoi ringin hol chung lama chuan an lut ta pheu pheu hlom zan thli thon huaya an boruak ton sa pongai na tom lo sa to te lul nen an ruang lumen juk mu ma saber tu lal moe chu om da na dik lova mutpo mu thei lovin in laman lo boi ve mek tin hriat phei chuan an trisha hlom maya ni e ruang la tura khotlang hroi tu te le tlangwal then khatan juk kal khan note lo mungat mu ma sa tu lal moe khan note bula thlen ma lok khan apia thim lai dewa mi tu e mokal liam thuak a mu khania inti huai luin a thian dang te hne na an note zona mu to thu hril nu midang ron thlen ve ma sia kanote kha chan him ro u tia nutling ongai na tom lo tak mai ron tong ri hria te ro kha chuan inti pachang lui thei to lovin tlan chiat san mai tumani ome chu vele bula thingzar bukte chu ron in thliak pop pop maya a thian dang te le veng chung hroi tu te kha non po wat lo phei se zong thilo ruangin a chuak thei hial o masin khotlang hroi tu zinga pakhat po khan lal moi lama pan lain thingzar thliak ri ro prop ri chu lo hre ve nge ya chu baka noten lak nu ruang an lak chhuah don laya ruang omna kor hrut thla nutling lung che in su thoman hriat te kha ngai na tom vak lo aniange lal moi po in lama zan mulai thleng mut mu po tuangam lova om pha tak ni veng chung laman ral mon lo ruk viau lain damdo in lama note ompui turan ruat nula pan hi te po in ton hriat an lo nei ve ni ome note chu din mun po zia om to viau an hriat awangin a ompui tu nula pan hi te po chun mutui hle a zan re ani a note ompui tu nula pakhat jok chu chiang lo ruai hian a har hlol maya note omna lama va en chuan nuwalai bor chhor lampang deuh takin pon lam tuk vera tanga ron da ka note lo pom kang lo lo lai chu mutamaya che changam mi alwa om lai chuan note pom tunu chuan aron in siam chiat khum tamaya chu ta zet chuan arak chuak ta chiam mai ani hemizan hian thom gan thezui to love tima senar senior pakhatin tun nuwa soile danin note omna room bula bathroom tuiron in her hole ringot thin te sleeper bunakal thom ni danga la hriat ngai reng reng lo te chu lo hria ni ome anaute hril chuan an hlawang ti hlawa alo soi chuak du lo lo ni arwang omzana chu ti te hrepa boruaka nei wang le veng chung mi ni lo wang nge ni atu ka khotlang ina ma vuina vela chuan thalai an tlem phara nutling patling deuh tha le tle manula tlangwal upalam to te bak chun lang lem lo khotlang hroi tu te le police lam point thei ang to ka mala in tunge ni an chui zui renga malak nai ro sot mo viau thung social media te vor darin tailam panga chuan mon pui ni ti le fa nei ti reng reng an hriat lo thu te mizoram chimlam kho pakhat lian vak lo motor poina tlo po zen zen lo na mania kho sa ni ti hriatani chungte nei hriatani lova ama hi an khua om tlem ba ka a ho ve chuni nei khung deuh reng thina
an chhuah pawh khawtawp lama phal deuh taka khawsani wangin hriat a hloh lo hle ni awm e tunhma chuan a hmel te chu tha thin lutuka vairam lama sumdawnga zinna sata wangin tunhnaiah hian a hmel te lo zur ve tan tiin an khua kum upalam te chuan an soi ti chu chanchin an hriat le dang chu ni maya chu po chu tu soi ber nge ti hriat a har le to loi si a hming muan pui ni ti hriat chuan ni a ma se fa nei awm an hriat lo thu le a chungte awm ang hriat ani thei ta lo chu thil makani le ta fa nei lo angin an soi sia ani chuan ka note tia soi damdoin laman inkol lai mek sa tu fa nge ni tang le a thlache dan chungai na tom lo viau ma se chanchin chui chu ti mak mo ni sia kum palam deuh ten a ruang ber kan vuiliam to chuan a thom nei po ji om ve mai anga sin tia nu nau ten thlamon na tongkam chuan re dai lo hle a ruang an vui zan la la thom nei le ngal zan la ya kho thaviau si in thli thole vuk vuk to a pirini zan re in thiar zo mu le tur chu an varanda washing machine thoma chuan a phudeu zok mai varanda an pon suk na khol chu ri dot dot mai tun nuwa pirini na saile danin kanin suk kan spin zori hi angber ate pirini hlau tuk chuan khuman pa mulai chu kai tho tumina va phaya an pa po chuan thom chu lo hre ve ni che kang chu a huai sin na zong zong som khomin pon varanda an khol da chu va ena ma se lo in khu tha thlap loi si ni chu tianga voi thum lai en po a engman mu tak si lova chuan varanda lai chun on taringota hetia lai tan on nu an mutle chia hian anin chak kong puya slipper bun tlan chiam thom le nutling lung oi lo ang lok lok rin threzui ngala athu soi bera ron hre theilo atu kan in su na kholan en chuan lo pa ngai veka pirini chuan rei tak chunga man du lo pha hialani rin dika jing taxi service tur chu in rin ni jing ani wange tukdang aina tho ma daya khuala en tak tak ma dewa thingpui in lai chuan an tuk vera tanga pon lama thil kal phe voi hi mutamaya an veng chung boruak to na wangin nuam lo tiril review ma se a service tur han thul le em chu hre ve viau thung phur fashion lawan garage lama pan lai chuan an garage thim laia thil che hruta mu chuan a phuzok mai chu thil chu kun ngula mihring ruang am nge ani chetpo chengam to lova din reng lai chuan an ui pui li sai chu ron bau tuar maya chu vele garage thim lai mi chu chele hrutin komthlang lui kor lam panina tolina tol liam ta ni rindi ka hlau lu tuk chu in chunga tlan lut le ngalin amule ngal mak mai ni ome pirwati zan vok cho chhum chu in noya chuna zai rat rata athlang nim ron che chho buan a chuna zai top chiang kher mai ngai thazan lowa vok cho chuma cho su lai chuan athlang lam ni matang chuan a ma a hla sak chu mei che o ti hriat e mem hian ron sak zom vele tamai ni chu avok cho chum po ngai sak man to lovin ina tlan chho wata heta tang hian pirwati te vok an kom thlanga mi chu zan re hlo nei ti hriat taka tlan khut ri te mei chenui ar ri ten reta fo maya pirwati pasal chuan hetiang ringot chu thalo tinang kom thlang lama aina sa thale tangot mai ani mishing laka che dan ba ka vokle zela khoi du chu khotlang mak ti tlinga khwa thim thet to chuan an veng chun ral ti ru em zan re veng chaklama uiba uri tuar le chik mur te chu veng ton tira tanga ronin tranin a topa piroi te in zona khana top tamai thina chu tianga zan ni thum ngot uin thoma nei ta ka chuan piroi chuan a hlawa veng danga u te in lama annu pa chuan an riak phei tangot ani damdo in lama po ama zana no te ria pui tu nula te chuan an thil ton an hlo wang le roi tu ten in ria chok an rela wangin nula dang pani in no te chun ria pui ve le a an ni pani ero hi chuan eng thoma tong ve lo ma se pon lam security duty pakhat chuan a tong ve ni ome atu ka chuan na ban sana du thu soi ta maya a ban du thu chan chu soi du lo ma se an pu te lamin thlamon na ne nan zo nu chuan a thil ton chu soi ta a zanreya hospital pia thingbuk noya chuan nutling pakhat thukun tlat maya muwa atira chuan engwaka ngai lo anu a hriat lo hlanin ama a thingbuk noya mu nu chuan thingbuk pia thimlaya chuan note pakhat ron nuk tamai ni chu athil tona soi nu chuan note ria pui tu te chuan note chun han en chianga
a khub vel chu lo dur deuh pu pani chu alainat om rualin ara pom lek lek ta niang hospital a thok nurse te ho point note om na room chu an tri pha ta hialani lalma mazurui zan cho ei chuan an cho me chu du khop lo deuh nge ni dora ar tui le tum chu doran luin khar to wangin lung nur takina le thlale nak naka provoke mate varanda bul thim laya tui molo che shuta mu chu na phu zoka a tol deuh dor nge nge an veng thil ton na zir lo bok ne na lau thar ta thlat maya malampan ngam ta lo chu na ding khong reng mai anua upasang le na te ko shan committee bang chu na ron muwa chu vele lalma ma thil mu amma apuro dinga te varanda thimlai thu kun reng kha a thonu la kal ta nul nul maya upasang lianan ibial nu em ni lalma tia zo na po chu chana chang shemai lo nge nge lalma ma hlau lu tuk chuan upasang lian chu zui ve ngot maya an ma chuan mei chia ti hriat tak atak sarong am mu chian thei si lo hi kal ve zela an kal chakin kal chaka an kal muana piang in kal muang ve zela kor thim la ya chuan a bo mia mai ani ko shan upa meu ma ni se an veng kor thim lai kal tlang chu nuamati big vak lo ni turani amal ve ve in lalma manen khan ho tur ni la kan ngam lo ve ve ang ati hialani o masin nu limi chu man mo bakleng in thenom te na an fanu pom lu tin ron tlan lu chon chon maya thenom te la takan lo hril hai thilom jian zo chuan an pa jin lai ni thule pona vok cho chan mol mol laya a fanule khazir hlau thlabar mang ang takaron tlan chuak le an kom thlang tuk vera tanga fi lo ruaya mei che thur bembum thingkunga hnung thak hiat ni om takalo tal ngot ngot an mu thu te chu mai du tok lowan mei che muinan lam hoya ron hui phei kha chuan lau thlabarin an tlan che hlop hlop ani tak ber kha nu limite nu fa chun ina chuan an le le ngam to lova thenom tlangwal te chuan tlom ngai nan in chun vakal sakngot mai ani veng chungan boy rutak zeta malak mai dan la hriat thiam a har si veng dang te tri ron an tlingang ti hlawa khotlang hroi tu ten in thup sham sham lai chuan veng dang mai ni lo zoram pum huap hriat lo thei lo an veng chunga chuan a thleng ta chu chu walbeng ro ta tlan nula pani te zinga pakhat jok an chen nei na thani thu ni a pakhat jok la thingam khopa soi sak liam ani bok naktuk mai hi thu zo fia tura police ten an ko ni ni laya chu tiang thilan chunga lo thleng tamai chu khotlang hroi tu te lu hai zuala mei che om nem tan phei chuan an veng chu tri bai om tak zet zet to ni pi muan pui chu pa vai ni na nu Mizo ani thunga apa hian an tet lai nan ram lama ho thlak puin ama muan pui chuan Mizo rama lo chuan ti venga tin mani in chung le khat bel tur po nei lovin thingtlang kho pakhat arong kho sa ve top mai ti chu hriat chuani ta ma se chu chuan an thil hriat duwa chuan a pui der lo mai kong khat lom chun la vairamanu le pa biak po a thu zo fi ani chau maya apa la chuan a lo tui thlar fel diam to wangin a chan chin zo bela thu tangkai hriat tur om lo hle mai tu tha nge ni a engwanga he venga kher hian in lar nge ni tunge note khani tang nula pakhat soi saluma pakhat jok liam tor tir tu kha tunge ni tang le MLA pakhat chimlam bial fanglo hopo khothim the the ta walbeng ro ta non tlan phe ni ome khuala chu lungni lo mel zetina dur khui bok motor dar thlang rang tok le ka ro tla sin khuala chu alum uap chu rewa chu ta voi le khatan motor chu na chu ding choya a chau dewa wanga lo mu hil sek MLA poron har chuak chiang nge mai an ma lok chu mina lia de ureu a lo omna lia khu bo ho si lova tak sarong am ron lan theina tang hian mi che pakhat chuan a lo pharani chu kong sir khoi lai mo tang a lo phar ni se chu thu san kong lai taka chu tianga ron ding tamai chu driver pura ma chuan mola ti hle maya hau mai duril ruk lai chuan a pu chuan ding su tlan ro aron tiria chuan thilom zia in zo man ni hek su tlan chak thei si lo tlan chak ngai sin thlan tlabatin motor chu tlan puya chu veng in an thil ton chu pu chuan lo hre vein an ma ni lo phar tu po chu ani nge ani ringin tlan chiat mai kha him nia hriata wangin tlan chiata rot ta ni angai na hre lo tak pura ma point thilom zia hre lo thei ani talo an motor bang chu kutlian puiron ben ang mai hian aron ridup maya an motor chunga la chuan
mihring tum dot ang mai te hian a rawn ri tamaya thla phana chi ai lo har viau ania nge welbeng road a potlan chhun zom ngam to lovin a pu chu chulai veng chunga thian palhui te in lama pan pui tangot mai ani a hnuwa puramana saile na pakhata phei chuan an chhak le thlang nim le thingkung kha thlina takina ron che mangin an kalna zona pianga ri buan maya kha tiang reng renga thomna kha kala tongai ho lo a ti hialani MLA me vina ton ve china phei chuan rampum ti tling to a MLA kha mei chethi na kha nei nam hnoi ve lom a driver khan ria teng mo nei chiang mai ti te chu social media lama dar le chuai to engai tu vung engine ho in thil ron tona wang khan tunlai chui dik lo riau mai tian nui na dara ron ben thuka chon pura ma chu phude uzuka nia mei chiani sia ka lo phur lova a chiat lo mel sia ti deuh muk pa chuan a room lama lutina phone chu met muala in Thlahrang nu chu ron throi thleng ve ni ranga talom le tia piching puin fiam thua ti zewa chuan an nui dara piching pui hi piroina wani anila taka soitongin piroi te chuan an thil ton thlan chia sanin le anna phal deuh ema wangin veng danga naute laman wa fin ve roi khania an pa pu thanga la taka boi pha zan lama mumang lam thlengina ti boi ni che kang chu zan mutlai ron au chhuale that changa tam mai chutia ti tian thut khom lai chuan pura male police pathum te chun ron lang hlol mai le in chunga lo om ho chun hril hai tlang kher mai buthanga chu thu zo fiata na hroen du thun soi phei chuan angai nan hrelo zuala ngai that lo na tur lek fanga hlo nei ti hriat taka lo om thin zia hretu piroi ero chuan rin thiam dana nei maya ma se oi phal mai lo thung uthang thilom zia dik tak soite ti na meng thi brama purama poron tong chuakin thian pa heti khopa kan boi pui kan mi thil tharau lung oi lo hi tunge ni hrem I hriat zawng ani chiang khopang tero alo ti ve sak boka o ni e ka hria lom a ti muka a indom kun ngoya thil thlen dan department thilan pute jin hruain thanga le rama chunin kop chota kar khatlai cham turan ni wangin tlangwal tanana na chu nula rim turten zong ve a khomor lama phal deuh takan khonula mel tha rual pol vak lo le an khuwa pom tle me mai chu alo holai lo ni lava chu sherani nan valen chil ve khania antum angai nan nula rim po chu lo mel tha thla polani wangin a mel that dan chu chiang e mem mi kom hlim la lo thiam fu rewa anu le pa vairam om te laka nun bei donga om lai anun chung ril kho har lai ni wang te po ni miang ama ron rim tu aizol tlangwal pani te po chu lo be chelo khop mai chung tlangwal pani te la chuan mel than ti in ara mangat phei chuan a ve hian a vei burani maya jing tholi ma tanga vakalin chu nula chuan a thinlunga ruk sakani ngot to e chutia ngai na le thalel taka omlai chuan an pute program duan sa chu thlak danglam thut ni in tum ai maina hongai phata chu nula nen chuan an in hual meka a thian pathanga laka chuan in ngat top maya engkim soifel tur le nupuya tan hiala du thu te in mu le theidan te cha thlap nu chuan khodang panin an pute program hang chuan an chuak ta ngalani thanga chuan a thian pa tan chuan tran kho tum viau ma se an nulai chu I thlat maya motoran dam doi phur mut chuana mang chuan bumin ti sanom na chen pui ta ni nula chu lo rai na nun bei dong le shom ti lutuk chuan in ti hlum hiala du ta ama thlal hela du mem tu rama po chu nar fi thlata thak mai arama chuan thilom dan chu hre thiam lo hle maya mi chiala chuan a phone number thlakin a re mak mai si a thinlung chu ruk sakani mai baka na takati chia sakani ngot to e aizola ma ve thung chuan thanga le roi te chu ro pui takin anin neya athil ti sola chuan a in thiam thei bik lo nge zuina sha ta phian mai chu na in tuarin ban hiala tok ta phone lama nula khan ron be thinin nau ti tla ka tum lo thu te aron zon chhuah tur thu te chu trap pur hian aron hril thina thanga tan la chu nula lo ma chon chu a thian pa le anupuya phat san na amol phona top kho ka ni si a number te thla kwal nu chuan kha mei che poi sei lo khan run jong chuakin a fa hiala ron hruai ta khania amol pho tam ai chuan ti in ramlaman ha thok turanga in soin
chu nula le fanu ngei chu tha tum ta konga exar la ron tlan mei che pani te thoma khan no te chu tlan chiat sanin no te nu chu khama nam liam ta ni a maya ben rik sian na chu tuai pa in nula tha chan chu soi le a khang nula pani te khan ina thlen la ya an inan lo nga la ya makti mel takan en dana enge mo hriat chuan nei anga an puang zar mai ang ti hlo wanga thatta ni ti soi voi kata che sul na chuan do ta soi tira a do soi thup moi nan do danga lo ngai zela do chuan in nga na tlak ke nei hek loi a topa chuan thil dik lo chu hriat chuan i ta ni